August ni zirtop ni kan lo thleng le ta kan tun lai Khawvel boruak chu indo thom le indo na thar chuak thuak nen thisen in chua ton chak na nen boruak ral muang lo ni ber maya Russia Ukraine indo na lama la Ukraine chuan F-16 an hung ve ta fur mai bok nen Russia chanlet na lian tak an ma chon ve le don ta ti na ni Khawvel sarkar anin chingsa a Lebanon a zin lo turin an khua le tuite an cha mol mai India point Lebanon a zin lo turin External Affairs Ministry chuan thu chua an siam hial a chan chu soitam ngai lovin kan hrevek to me Israel chu a mel ma ten October ni sarialu khungin poisoi lo mi sangkhat jan hi zet an thata khathil khan Israel le Hamas indo na ring chuaka atira Hamas hoten ho tai pen Israel an lu khunga anu indo na Israel na zui ve thunga an lei hnuai tombu ka tenen an lu khunga an hruai tu te an thlur bing ta zela an commander le an ho tu te sapel taka pelin an ve a an kit thlu ngau ani July thlatran tir khan fighter jet manga be pui an thlak na Gaza Hamas commander Shadow Man anti Israel in voisari ngot tha tuma an lo bei to chumi atang adam chuak thin Mohammed Dev chu Israel chuan an bei le a khami tum khan adam chuak em Israel khan thu chiang an nei theilova Hamas te chuan Dev hi adam chuak ni in an soya paseni min khan Israel intelligence te chuan hemi chungchang hi thu hriat chian evidence an nei ta a Dev laka bei pui thlak na khan Mohammed Dev hi athingei ti an fin fia thei ta ani Hamas military wing commander Mohammed Dev chu thlamasa khan Gaza bei pui thlak na athi ti IDF te chuan an nem ngeta Hamas military wing commander Mohammed Dev chu thlamasa khan Gaza Strip chimlam Israel air strike athi ti Israel Defense Forces chuan ningani khan an nem nget sipailam chuan ningani nimin jing khan athi ti hi finfiana intelligence an dong tian soya kumsom nga pariat mi Dev hi kumsom ni chuang zet is ad-din al-Qassam brigade ho tu ania hunrei tak chung Israelin firfiak zinga azon na satber te zinga mi ani October ni saria Hamas beina duang chuak tu architect berania Israel chanchina beina rap thlak berani mi sangkhat jani zetan thi ani kha Dev hi July ni som pathum khan al-Mawasi area Khan Yunis inkar Hamas Khan Yunis Brigade Commander Rafah Saleme compound na alaka hian be pui thla ka lo ni to a nikhat nuwa Saleme thi na hi sipai te chuan an nem ngeta mase IDF chuan Dev din hun chungchanga thu chiang engman nei theilova chu thil thena tanga kar khat nuwa Israel sipai te chuan Dev atha ani thu chin chiana langsar tak increasing sign an dong tian soya mase athi thu eron nem het kim theilovani IDF chuan Devan Saleme compound na thlen thu an intelligence thu an ton te chu adik hle ni nan ngaya an pani hian ral thuam ka dik tak engemozat manga be building a hian an om dun ngei ti an hrebok Israel fighter jet te hian be pui thlak ani ma hian chuma chung jet compound hi an enfela an zir chianga patrol an naya hei hi IDF in Dev an Saleme azom ti hriat tirna an nei masak wangani engtiklai po in jet fighter pani chumi chung boruaka chuan an chekwal renga bom thlak an tum dona naupang then khat building a hian an om tian hriat le ta ka wang khan strike an kalpui tur kha an thul le thata anua chiang takin bom an thlak ta building po a chene le Devan compound na thlen thu intelligence chu sipai ten an nem ngeta hemi hnu hian fighter jet chu thu pe kania minute lem te chung in strike hi kalpui ani ta ni sipai lam chuan he poi khoina thlenga hian civil mi tlem te chawin an tuar ni in an zir chian na chuan an soya Israel in humanitarian zone arwat Palestinian te mun danga tlan chhia puan in omna mun nei taka ni ma se he poi khoina thlenga hian civil mi tlem te chawan hliam ti Israel lam chuan an zir chian na atangin an puan thu an soi Hamas chuan he be pui thlak na hian mi som kwa vel an thi ni in an soi thunga
athi ti nimina an confirm tak tak ta ka chuan IDF chuan beipui an thlak dan footage an ti chuak ngal bawk ani July ni som pathuma beipui thlak kha Israelin he firfiak khruai tu in ti bo thei an ti mai hi tha an tum voi riat na nia kumsang hele pakhat le sang ni som ni pakhat inkar hian nun na lak tum na voi tam takapal tlanga heng zinga pahnia hian hliam na taka tuar thung October ni saria beipui thlak na in rolba ka hian Dave fi kumsang khazako som ko panga atang khan Israel du berli sa alang sar hlea firfiak te beipui thlak na tam tak ruam man na le ti hlotlin na a in rola kumsang khazako som ko chhole sang ni tir lam khan ba sa bom tam tak alo ti puak to bok Mohammed Dave fi Gaza Stripa Hamas official zinga indona kalme kara Israelin atha zinga senior berania a deputy Marwan Isa hi Mars thla khan air strike alo thi to bok Hamas political leader Ismail Haniyeh chu kan hriat to ngin derana tha alo ni to a January thla khan Lebanon khopui Beirut a Israelin thlona hmanga beipui an thlak na khan firfiak Paul deputy political leader Salah al-Arori chu alo thi to bok Gaza Hamas military wing hruai tu zinga achan ve ai tam chu indona kara hian tun thlengin IDF in an thatti annem met to ala omte chu Rafah le Gaza City Brigade how tu baka firfiak Pol Intelligence Operations Manufacturing le Combat Enforcement Division how tu te anni Defense Ministry of Galan chuan dei fatha ani thu finfia ani chu firfiak Pol ti boral no konga malak na lian tak le lotlin na ro pui takani thuwa soi July ni som pathum sang ni som ni paliya master murderer Mohammed Dave bin Laden of Gaza tha ani kha sipaile sarkar anga Hamas ti boral na kongle kanin dawna thil tum ti hlotin na konga mason na lian takani ti in Galan chuan eksa aposa firfiak Paul din mun tarlan na walcha ta markar dum mangin Dave thalak chu thai chiat ani ta ni Operation Quality sang takle chiang takakal puyani chan chu IDF le sinbet le an thui hroi ten tho ho na thaber an nei wangani ti in Yof Galan chuan a soibok he operation result hian Hamas hi Paul in tender me kan ni thuwa ti chianga firfiak hian in pek emo thi emo du than tur pahni chi an nei to ni in na soibok security establishment hian Hamas firfiak te hi azui don ani October ni saria Israel mi pui suat na thleng tur ruam han na siam tu te atanga thil ti tu atakarun che tu te thlengin mission zo ani ma chuan kan chol don lo ti in Galan chuan a soibel bok Hezbollah ho tu Nasrallah chuan Israel ne na indo na chuan hun thar a chuang kai meka face thara kan lut meka ni tia puang Israel masdal sams beina Hezbollah mo phurtu ani lo thu a soinon le Hezbollah Secretary General Hassan Nasrallah chuan Israel ne na indo na chuan kong thar a zo mek thu a soya Inrinia Drus marlam khua masdal sam sa soccer field naw pang som pani ka hlumna an pol chuan mo an phur lo ti a soinon le ani Hezbollah hian ti suala na ya civil mi te athatani chuan chu an pom nge yang ati US le Israel intelligence ta chuan he rocket hi Hezbollah in Lebanon atanga an ka chu ani thu an tar lang thung Nasrallah chuan nimin jing khan Beirut khopui pon lama Israel in beipui an thlak na Hezbollah senior commander Fawad Sukar tha ani nuwa Khawvel pum huwa pa buaina ti jom na turangen na ti soin Israel nen in beina thar hun thar an chuang kai mek tia soi Khawvel Hriat chak Hamas leader thi dan mol kha Hamas leader ber an political leader Haniyeh chu atual thi ti kan threvek to me thlani kalta vel khan Tehran guest house a bomchang kang taklak lu ania hei hi remote control bomchang kang takania US official te chuan Israel mo phurtu ani nan hnol saklo Hamas roi tu Ismail Haniyeh hi tunkar chung khan bomchang kang tak remote control thei bom manga tha ania a omna Tehran guest house a thlani kalta vela bom lo omsa to manga tha ni in an soi
mitam takin an soi angin missile mga tha ani lo ni in the New York Times chuan atar lang ani he report a hian Middle East official pasari Iran mi pahnih le US official pakhat tarlan angin thlani kalta vel khan Tehran na Islamic Revolutionary Guard Corps building a heral thuam hi aru kalak lu ania he bom hi hanie thina tura lo da lok sa nge Iran mi poimo dangemo midangemo helai guest house a thleng tur thana na lo da lok nge ani hriat ani lova hania hi Iran president thar thutiam lak na in khoma tel tura abik taka somani angin katara tengin Iran a hian a thlok lu ta he khwalbu ka hian a thleng ta atana ruat thina chu apum pel talovani IRGC member ni bok Iran official te chuan heral thuamina aka dan diktak hi kumsang ni somnia Mossad teamin Iran nuclear scientist lar tak Moshe Fragizadeh an thana tura remote operate machine gun an man ang kha an hriat chhuah thu an soi hania tha ani chungchanga hian Israel atengin official in eng ma an la soi lova mase Jerusalem tha ani thu hi mitam tak ngai dan ani Times report a chuan Middle East official panga thu soyatar langa Israel intelligence official te chuan United States le khotlang sarkar dang tan hena he be pui thlak na chungchang hi anu loka an thril ngal ani anti chuba ka US official engemaw zat mingtar lan du lo te chuan Israel chu he thana hian he tual thana hian mo phurtu ani ti assessment an naya an threto ti an soi ve thung hania hian tholeni khan Iran president thar Masud Pezeshkian laglu na man pui turin Tehran a thlenga Times in atarlan official te chuan hania le a bodyguard te thattu bom hi hlataka tanga ti pu ani thu an soi report a chuan he guest house hi retreat mi bik thlenna thuruk le pon lam chim buai lova meeting poimo nei na ata na man thin ania hania ang khwal zin langsar tak tak te omna atan man ani thu an tar lang Times in atarlan official te chuan bompuak hian tukverti ke som hle a compound bang then khata chim lain building chung ero chiat na tlem te chawa oma hei hian missile ka ani lo zia atilang ani Iran chuan ni ngani khan Ismail hania vuina kongzo an huai hota Tehran a Hamas political chief Ismail Haniyeh chu Israel thania an pu awangin Israel ka phubalak ngeyan tiam Islamic Republic ruai tu lu berayatullah Ali Khamenei chuan Qatar Haniyeh phumma in tong China kai ruaya Israel laka hremna na takpe kani tur thu asoi Tehran khopui lai hol Tehran University a chuan Haniyeh thalak le Palestinian flag poster kengin mi pui sing telan pung khoma Haniyeh thi thu hi amani khan Iran Revolutionary Guard Corps chuan an lo puang towa Iran khopui chunga building bei pui thlak na a bodyguard nen hian an thi ani Haniyeh thlana in khoma hian President Masud Pezeshkian le Islamic Revolutionary Guard Corps ho-tu General Hossein Salami tepo antel Iran Conservative Parliamentary Speaker Mohammed Gabar Galibaf chuan Iran chuan Haniyeh phubalak tumin ruai tu sang ber thupek chu ahlen chuak nge yang ati ahun takle amun taka chan le thi kan mo phurna ni ti in mi pui pung khom te ma soya Israel tan thi na America tan thi na ti in an aurual Iran political thi la thu top nei tu Khamenei chuan Haniyeh thi nuwa Islamic Republic of Iran ram chunga martar ni awangin athisen man le aphuba chu kan mo phurna aphubalak chu kan mo phurna ni ati Islamic Republic chuan bei pui thlak na hun le mun dik tak tur chungchanga official in engma an la ti chuak lo thung Pezeshkian chuan nimin khan Zionist ho chuan an thil ti hlo om le an firfiak chet na an thil ti ra chu an muthuai don ani ati heti la hian Khawvel sarkar international community chuan Gaza in ka hai nei indona ti to pani theinan mala ka phuta hei hi Haniyeh hian in biak na ati sukuk ni in Israel hian an lo pu to ani United Nations Secretary General Antonio Guterres chuan Tehran le Beirut ta buaina chu azwal zela hei hi thil hlo om takani ati hostages for ceasefire in biak na
mediator poimo tak Qatar Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani chuan Qatar hanie tha ani awang hian mediation kalpui dan zong churin hlelna mekani ati party pakhatina le lam in biak na nei tu atha hian engtin nge mediation hi a hlotlin thayang ti in Al Thani chuan social media site X sa Asia ka US Secretary of State Antony Blinken chuan ingani khan Middle East party zong te chu escalatory action ti top turin angena party ati hi political party a soina nilavin he boina in nam noi engpol po boina chuak lo tura in sum turin angen Blinken chuan Gaza in ka haina isu apoimo beralani thu soya mase White House National Security Council thupuang tu John Kirby chuan haniele sukar te pani tha ani awangin regional tension al chua pha tura ni lo ati ve thung Iran chuan he be na kalpui tu hi amel malian berani thua soilain Israel chuan hanie thina chungchanga hian engman la soidu lo zela mase sukar tha ani thu ero anti ani thu Israel khan an puang hala ni kha Yemena Houthi helte chuan hanie thina chungchanga hian ni thum chung lungai na ni sunnan ni thum chung hun an mang tian puanga an political leader Mahdi al-Masad chuan hanie tha chungchanga Palestinian mi puite Hamas te an tor pui thu a soibokani ole he thil hian hmonga nei lian chhozel don ni in na hriat ta a hanie hi thla liam ani chhomeka heti lai hian Hezbollah ho tu pa berdot tu sukar po voiliam ani chhomek boka an voiliam hnu hian engtin tak Israel chunga hian ron chedon mo Khawvel in an clear thupani bermai chanchin thar ber hriat theinan he channel ngai thla thin tu te pon mi lo ngai chang le vek don nia